Kovel changka nain a kentel digital kovela hian kan kutsung puina voikhat a meina thil tam tak a thlen theina kovela hian mitam takin harsatna boina le thina hial po an tok ta fau mai mi kan dema kan tap chak zol le khumlai zola changin mi kan sela kan du kan soya adong tu tan anangem ti lam kan ngai sak to lawa dot nge tho tak ti po shat lo kan thu nu chha kan sha zui to lem lo khan adong song tu nun eng tiang che in nge a ngong don ti lam kan ngai thwa to lo South Korea a Kpop Idol te hi hetang social media changa demna le deu so na mu set na chongkam deng khong le shat nom lo tak tak shetam berle monem berte zinga mi an ni nge yang chutiang khovela chuan Kpop Idol nula pakhat dom le ngai rat om tak mai mel chale pianal tak pakhat Sulli chuan atwar swal bik leya anun na hial a chan pha ta ni ole eng thil che ange thleng she chang turin ambul in channa changin hanlet leila kumnga liam ta October ni songpali kumsang ni sompakwa chuan Sulli manager chuan Sulli chu nilenga abyak tlang theilo wangin amangang hleya angai chu a thatche lo nilenga khola piklo ta ka chuan ngai that lo na lian tak chuan hle tir thei to lovin Sulli private residence sungnam lama chuan a chanchin shi chiang turin atlan phei thwaya apartment kot athlen chuan engkim chu alapa ngai viau ma se in chunga lu chuan athil mu chuan na takin adeng ta ni Sulli chu ama in chunga ya chuan alowin khai reng mai manager chuan athil mu chu oi harati hleya ma se in thing har thwayin police te chu a hria tira police te po ron thleng thwayin an na chu an thok ngal mup mupa uluk takin ruang te chu an endika mani inti lumna ninge yin an shetani Sulli boral thu police ten an puanzar nuwa chuan South Korea chau po ni lo kovel pum huapa ama ngai na le ngai sang tu te avel chapna sa leya engtia thitamai nge ni enge a thi chan engtia mani nunala du mai nge ni ti chu mitin zo na ni anunna alakna chandik tak she turin South Korea Broadcasting System SBS Special Program Team de chuan Sulli nun chu chui kiran tum ta a kovel shiata ain phaulan tira changa anun top ni thlengin uluk takin enghar satna nge alawma chonchin shiatan tum ta ni Sulli mingdik tak hi choijinri aniya March ni kwa kumsang khazakwa sumkwa paliya Busan South Korea lama apianga mi pa pani le naw mi pa pakhatanaya an unaw zinga me che chunani anaw pante data no pang talented le fingwar takaniya music industry lam alu chil ma hian film enge moza alowin lanto nge ya ma se main actor ni chalovin supporting role a play chinani poli chawaniin South Korea a music industry ya company lian le lar takmai SM Entertainment a chuan audition aneya hemichum hian SM Entertainment noya trainee member ni tura lakani kumno pangte in anin lum chu chwa sanin SM Entertainment noya milar ni vetum dang training mek te chena dorma chuan an swan lut ve ta ni SM Entertainment in kumsom anniversary anlom na chuan SM Entertainment trainee representative a thlan niin anniversary a hian an company ya mipui mo tak tak te singa tingin SM founder ma chuan hlim takin adinga Kpop Idol ni tura a training pa hian azirna po athla thlam chuang lawa chutiang bokin limchan lampo alati zeu zeu bokani September ni khat kumsang ni pakwa chuan kumli te meu mai rim taka training ani nuwa chuan girl group FX a chuan member ni in a debut ve ta a Kpop Idol ni tur hian training hi paltlang nge anga ya a ul sam lo hle bok company thenkhat le mi thenkhat phei chuan kumsari kumriat lai te training hi ane tir china Kpop Idol ni tur hian azin kong hi a thui ve hleya a ul ai lo na sa hle bokani Sulli ero a talented emawangin kumli chau a training nuwa kumsom pangami chau niin FX member ni turin a debut ve ta ni
an group hi member pangani yin an ming chu Victoria, Amber, Luna, Crystal le ama Sulli te hin nia. FX hian mipui maa an voi khat in lan na an debut le machangin mipui du le loman hlo hleya award po an dong ma hle ni. Rookie of the Year award te Popular award te an dong ngala. Kumsang hi som pania Mama Award semna Best Female Performance Award an lale bokani. SM Entertainment Swan Sulli hi an du sakbik le boka. Acting skills le a talent shang awang chuan program po anga chin leya. SM Entertainment Swan Sulli hi an du sakbik leya. Acting skills le a talent shang awang chuan a program te po a khat chin leya. Acting career po an build pui chau zela. A film chantur thlengin an ngai tua sakani. Korea rama a fans te chuan a ming le matan Princess of Entertainment ti chu an phwa saka. Media chuan me chete rol du tak poi soi lo le mel chasi talented pok tin an soi chin ani. Entertainment a chuan a jin kong po a kal fu chau vewa na po tho sen lo chu a hmureng ani. Ma se mi puite le ama ngai na tu te mulo phena hian anuna thil tam tak a thleng ve reng mai. Korean internet user netizen te hi an mak ve kopa. An idol te hian an ril rem zonga thilan ti fulo pal chuan lainat na le dim doina chete po an nei ngai lo. Arung thei ang berin an chunga an chemai china. Idol ne hi talent ringot anilo thlata. An nia chuan an fans te du dana nungthiam in vongthiam ni te kha angai telani. Heti khopa fans kher khan nei chung hian kumsang ni som pathum khan Sulli chuan ngai zonga nei thu chu tlang zar ania. Sulli chu heti lai hian kumsom ni chawalani. Ami dei thi zai thiam ve thau choiza ama aya kumsom pali upania. SM Entertainment chuan anin lai china chu thu parpoleng mai ani ti yen an phanasa leya. Ma se atno loka Sulli hian anin lai china chu aron nem nget le ta thawani. Hetia ama nge yen ngai zonga nei thu aron nem nge cha chang hian anuna abe na top to lo tu chu alawin chan ta ni. Ama ngai na a du sak tu te zong chuan social media chuan moi lo le che thei ang berin an chua. Me che chadu lo chuain an chua. Me che doctor gynecologist aron fauti an sia te chuan natna chalo ka yang te in a chan chin chu an soi dara. Ama dai towa show vela thil ei tuile ena sedewa alan na te chu zeldinin khati lai khan arai ton yang ti te in a chan chin chu an vortar boka. Anun le a che zia angwai dewa an siatle damdoi khoya te an pu bokani. Ama hun felfai tak plan le advansa to te chu a bel panei thu aron nem nge wang hian a cheta veka ti chuan kumsang hi som pali July ni som hi panga chuan SM Entertainment chuan Sulli chu rilrulama har satna aneya wangin activity shang changin a chol ha damri tur tho an puang ta a. Ma se SM thu chwa chu mitam takin Sulli in company dan apal zo da wangin an shemna ni an jingani. Akumle kumsang hi som panga August ni saria chuan Sulli chuan a group omna FX achang chuan a ban tur tho aron puang vele a. Music industry chu sanin lemchan lama chuan insorbing adu sok tho a soi boka. Kpop industry a chwa san chuan anun chu a zalen ve dewanga a ril roshisel na poin ma son thei a beiseya. Ma se anun thar chen tu chu arin ang anida chuang lo. Sulli chuan ama thunai na yin social media chuan adu duwa post chawa a thlak te po Korea mi puite mit ti kham theilam a post zeu boka. A film chantala chu a chena ram mil lo tak mai kumsom pariat noilam en phallo ang chi te ania. Chu chuan ama hotu te atipung le zwala. Music industry ya aumla ya tlerol du omle poisoi lo mel tak ne chingkha ayap che angin an mu chawta. Me che inring tok le lulul ve takani zia te chu athil po sa changte poin a sha chawa. Ma se ami zia chu apian le selena ram chuan an ngai theilovani. A fans ru kol inti chin te chuan ami se in thlak ta thut chu makantia andu na chan ber chin adum na le poisoi lo mel tak ne chingkha
an mukhat ta emaw atana rin taka har sa chu an ti chhota ni an idolin amadu thlanna ngeya a huai chena song ne na nuamati zong le zalen na a chen ve de chu an ngai theilo ani berang chu mase heti la hian mi then kha chuan Sulli chu an la support ring thawa an tan chuan entertainment princess kha alan ring thau social media chuan na taka be ania a thlak post renga chuan comments han chiarila thu chale moi nai takai chuan chungkam deng khong le mu sidna hlir chu chiar tur om thina ni Sulli hian heti khopa be na tok chung hian TV ya an lan rengin nui mel apu sham china chu chuan atur chel zia po atilang chiang ani chungrila nanna tam tak anei to na kalain abel pa chuan an fence te dawna chu twar pe to lovin march kumsang hi som pasaria chuan anin chen thu chu an tlang zar le ta Sulli chuan anin chena chu atwar hleya mumal po anei theime ulo social media ain pon na chuan kana tak zeta kabul naya ka mangai le min mangai du de chuan min kalsan vek ka chian cha tak ni chin te poin min hoisan vek ani atia hetia amerin berber te poin an hnung chhun ta ka chuan tuma nena a har sanna po hi a thlen ngai talawa amain atwar tlok mai chin ani hemi hun lai hian Sulli hi kumsom ni pathuma upa ani ve towa puitling tia chhar thei ni ma se alano pang hleya nule pati ven himna hnuaya le umrwal le kani huatna le deuh sona mu sitna bak chu amitin a molawa abengin a shingai heklo ma se heri chung hian amale ama angi chak shama lemchan lama chuan akal chhun zum renga himle nui mel alantir sham china ni ti chuan chum khat chu Instagram a chuan thlak aron post le ta a thlaka chuan korpa ngai chu a hangi maya mase kor nuai a haloti chiang taka mu thei nia he thlak hian a aina sain soisel na le demna a hlo tir pha comment section po chiar anuam lo hle ni Sulli chuan ama an soifia ve boka bra hak reng hi taksatan a chat lo wangin ka mai chuan ka hapei lawani atia an soifia na chu an pom zong alo nile ta uzong lawa an huat na chu azwal ting mai ni hetia social media beina atona sat emawang hian a beidon top khoka SM Entertainment a company thona te chu biain dan anga malak pui turin angena mase maktak main SM chuan a chang du lawa angen na chu enga ma an ngai sak lawani chutia ain nga na atlan chiat theina chun nia ngai a company berin an hnung chun le ta ka chuan Sulli ril ru chu na taka hliamania nitin ama huana chungchang chiar tur oma ti ngai na a shibok chilo puitu anei tak lawa chuan Sulli chuan depression anei chho phata arukin tuma shet lovin a boy fawa arang china chuan me cheril rupau khau takani nima sela ani telin ari rulam shisel na chuan niamlam apan zelani kartinin psychiatrist apan chawa a boral ma thakhat vela chuan ari rulama chuan nasatakin apa ngai lo zia a mela alang chawa a mela ngwayen a phorsar na te chu a bauzo vekto social media a live te chuan a mel chu adik lo chho to leya amit menga dula a che sia po adik to lo ama thlir tu te tan engma a soi ngai lawa ngoi ringin mitui thlachungin a live top ringota ama thlir tu te tam po ngai chatna chi ani lo Instagram a thlak po sa te chuan a taksa munchen khata dukle hliam mu theya video a post pakhat chu ngarul a hemla hi niya a caption a chuan min chan puiru ti baka emoji nui lai lem ada tel bukani a chianu nen an life lai chuan an buluka lo ve mi pa pakhat chuan thla alo lak ruk saka chupa chu hawa nekin Sulli chu a boy ta vek maya dukan hnuaya te chuan a biru taringot mai ni an life lai an tu de chuan Sulli chu a ril ru a boy fiawa an ngai pa ril ru boy le ata anga te hian an puwa chen khat chuan khongai nekin attention adu wang mai ngai sak lo du lutuk attention si karani ti yin fiam thunan tak an mang zui bokani
October ni rup kumsang ni som pakwa chuan a live le a live stream a chuan tu ma hi soisel ka du velo ke chu midang te ti du da le musida dem chu a hlo ka ti twar tu ta na ti ya mi te hi nil nei takin dong song chi ni la zaidam le shethiam takin pe chi ni la anwam do na sin ti te soya hei hi adam chunga a live top na perani a live top lama chuan ka hmo huna hian enge thlengdon ka shelo tin noi sen sen pa hian a soya ka chawani tu man ka thosoi an ngai thadu lawa har sat na men lo pal tlang tumin ka bei me ka nei ti ila tu man in oyin in shethiam le dom box si lo tin noi chung si lungchhiattlakin amit tui chu a far zoi zoya anuna hian thil tam taka to ka ko haruk na po anga hle ti chuan anun har sat na in a kian san do lo shi omna le lungai na ko har na le endung na ator reng na khovel chwa san tur chuan thutluk na asiam fel ta ni October ni som pali kumsang ni som pakwa chuan ama che na in ngei maya chuan ain khai hlungta a Sulli thi na hian Korea ram adeng chuak nga la entertainment industry phei chu a soi nging chiang hle ni Korea ram pon lama a fans te international fans te chu thinlung taka ama uya khongaya leina tu te anni ti ila dot kan soi kher lawang SBS lamin special program team an siam mang chuan Sulli I lo bei tu te social media a chungkam moi lo tak taka lo bei chin tu te chu chui nga lan nia ma se chutianga lo te shom tu te chu an tam emawangin malak po a har hle heng hausinga pakhat chuan Sulli chu hun rei taka ta to a bei to tho soin an chia po alo lo na sa to hle ni na soya hetiang hian anun na alak pha don ti shaila chu ngai dam ka dil nge yang ati ni midang pakhat le chuan Sulli kha me che chak takani mukatia chu wangin hansoi selvel kha chu atan engma ni karing lawani ati ve boka hei hian ati lan chian emem chu haute anga kan ngai hi mi chen khatan chuan thi pui tham nat na ne ya kan siat mi alo comment chalo tak tak kan nu chia hi alowin be bum to chuan atwar tu tan chuan anadon tak zet ti hi kan sia thia manga ya ni media lam la in larle chhar hlo andu wangin article Sulli chung changa a chalo zongin anlo nu chia photo boka kumsom ni pangami lek ni yen Sulli chuan engkim akal santa a mel du takte anui mel mu nom takte chu mu tur a to don lawani cyberbullying awang chuan nunna hlu tak mai chu lak sakania tuma atan an lawa ama ina twara ator zolo wangin akal ta ni a diarrhea de chuan midang te ta na limna le lomna thlen tu ni adu ziate ziaka a thina chuan Korean celebrity tam taka chonga anui thu le anlaina ziate chu anron soi veliam lema a chian chatak mai celebrity ve thau gohara poin ator zia soilangin live stream aron neya a chap na sa le boka a chianu Sulli tan chuan nuna du tho asoya ani po hi depression na sa tak na ya niya chum enge masa mani nun na lak atum ve to boka Sulli boral nu changa thlakhlelh aliam nu November ni somni pali kumsang ni som pakwa chuan gohara po hi ama chen in nge ya thia char ani zuyani Sulli chanchin kan ngai thla ka chang ringot po hian social media man thiam apoi mo zia alang chiang hle ni mi tu ma hian ke ma ni wanga kan mishing puin an rin tok na zong zong a lo veka dam thlakhlelh na nei lawa anun na lak pha na ni kan duri nom lo kan comment pakhat lekin atina lawang kan ti mai thei alo dong song tu tan chuan mi sang sang voi khat comment cheu kha a thin lung na taka siam tu atling to chen ti sha da poi mo hle ni